Pu Laichera hian amah hi an manna chin a rei tawh thu leh an tawng thenkhat a thiam tak hial thu te, mak deuh maiin an chi zingah chi thlah siam tir a, chu min hlawma thah an tum thu te nen a sawi zui leh ta a. Heta chinah meuh hi chuan heng hnam kawlh leh maksak tak tak te an lo hnawt darh leh an hruaitupa an that ta hi Lusei pasal tha te hian an inchhir ta lo viau mai a ni. Hranghleia chuan Pu Laichera thusawi chu mak a ti kher mai a, heng hnam, San hnam tia Pu Laichera'n a sawi te hi an pipute hun hmasa lam daih tawha lo awm ve tawh leh pipute thurochhiah pakhat nena inzawmna nei niten a hre hial mai a. Mahse tun atan chuan hetiang hian an ram Lusei ho ram chinah an la hriat ngai hauh lo te rawn pawng tur chu Hranghlei ralrel hmanga lo tuk daih chu a ni ta ngei mai. Hranghlei chuan Pu Laichera chu rilru ngaihtuahna muk hmel fe chuan a han en run a, midang tlan darh ta te kha chu chhak lamah an lawi chho leh mai turah ngai teh ang. An hotupa tel lo hi zawngin eng ruai an ang dawn lo tih hi an inhria ang chu maw? a han ti a. Hranghlei hian Noromi leh Sate kha Lusei ho ram chinah an la tap ang tih hlauhna a neih deuh tlat avangin he a ngaihdan ang hi a ni ang em? tihah Pu Laichera hi a be rawn a ni mah mah mai. Pu Laichera chuan midang hovin mak la ti zeta an la rawn en phawk hra hra lai chu a han en kual thuak a, a tir phat atang khan an chan a chhe nghal tih kha an hai hauh lo. Khati ni lo se he an luah chin ngawpui bial hi an tlan chhiat san hauh lovang le. Hun ka lo chhinchhiah ve danah helai ngawpui bialah hian kum hnih lai an khawsa tawh a, heti chung hian an buk tuk dan te kha a ngai reng a ni. Sapui a rawn tlak pawhin an tlan chhe mai ngai hauh lova, mahse tun thuma in rawn thawk meuh kha zawng helaiah an ngam loh hnam te kha an lo awm tih an hre chiang ta hle chu a nih kha le. A tih leh hnu chuan Hranghle chu a ngaihṭha ta deuh tih hriat takin a mitmeng la thip ram mai pawh a dul ve ṭan ta a. Hetih lai hian a rilru chhungril takah Hranghlei hian San hnam tlan darh ta te kha um leh a, manfai veka thah mang thak mai a la duh deuh tlat mai a. Mahse Pu Laicheran an mizia atanga a lo hriat lawk tawh danin heng hnam te hian chak lam an kai chhoh nghal a rin tlat avangin um buai ngaiah an ruat leh ta lo a ni. Ni a tlang sang chho va, chutih lai chuan Lusei pasal tha rual te pawhin an tih tur tak an tih zawh tawh avangin chulai ngawpui bial thim zual zet lai chu chhuahsan zai an rel ve ta a. Mahse hetih lai hian Sam hnam hovin an man tawh an val upa Khiangbawnga leh Pu Laichera te hi fing ang reng zetin Noro hian an tlan chhuah thulh a ti tih hai rual lovin an keruh veilam a khawn tliah sak ve ve tlat mai a. Chu mai bakah an hnamin ral an man a an tih dan chi khat ni awm takin an dar pheng zawn phei taka an zang ruh hi kut zung chal leng velin an khei kuak sak a, chuta tanga an zang ruh chuk tuah an zuk khei lan karah tak chuan Luseipa dawhkilh tiat dawn a lian dar hriau zum zet mai a hmawr kuai van leh tawi te hi an zuk vit lut a, rei deuh hlek an kal hnuah chu chuan anmahni chu a kam khawng tlat mai a. Mahse mak leh deuh chu he an hnungzang ruh chuk tuah kara dar hriau an vih luh sak hi a khat tawka an phawi sak thin thu leh an phawi loh lai chuan thinghnai ban taka an char sak tlat thin thu hi anni pahnih hian an sawi chhuak ta a. Hetah chiah hian Hranghlei chuan anni pahnih chu an dar pheng kar hnung lam hi a han en sak hnuah an sawi ang chiah hian Khiangbawnga leh Pu Laichera te dar pheng hnung lam An zang ruh zawn takah hian thil dum khing zet mai a lo inbel char bur mai a, hei zet zawng hrang hleia mai ni lo, rang chhuah leh ral tawi te phei chu an mak tih luat avangin an phawk nasa zual ta kher mai le. An zang ruh karah eng emaw an vih luh sak thei mai leh thihpuina tham ni chiah si lova he mi hmanga zeng ang maia an thunun tlat thei mai hi mak tih loh rual a ni lo reng a ni. Hranghlei chuan a thiante chu a han melh tawn zauh zauh hnuah chuan tih dan dang vak a awm lo ve. Kawngah kan thang chin tur hriat a nih tawh loh avangin heng ral ho lu pawh hi kan kalsan mai a ngai a ni. Noro chhip vun erawh kan la ang a, a chem leh a fei pawh hi kan la ang. A bak hi chu ti hian kalsan ta mai ilangin chuti lo zawng hei kan val upa leh pu Chera te dinhmun kan hriat tawh hi maw? a han ti sup a. Rangchhuah leh Raltawi te pawh chuan Hranghleia ngaihdan chu an tan zangkhai thlak zawka an ngaih avangin an val upa leh Pu Laichera te phak tawk tea kal a ngai dawn bawk nen an tan an val upa leh Pu Laichera te hliam chu khawih ve ngawt ngam chi an nih loh avang te chuan anni pahnih ngaichang tak chuan an kal tan ta a. An hun hmasa lama an va pawh hlawl laia an val upa aw tham chhal mai leh Pu Laichera che chhuak thei mai lo te khan he an sawngbawl dan hi a hril chiang hle a. A nihna takah chuan Pu Laichera phei chu ramhrui tak ngial pawha an thlun loh avangin heng an sawngbawlna hi a tha tawk hle tih hi a lang reng mai. Hetih lai hian an val upa pawh hi zan hmasa ah khan an phuar khawng teh nen, he mi zana Hranghleia'n a zuk hmuh lai hi chuan a nghawng leh a kawng bawrah a bak an thlun tawh loh avangin hei hi an lo sawngbawl ve hman tawh vang hi a ni tih hi Hranghlei hian a hre chiang viau tawh a ni. Nileng deuh thaw a an han kal hnu chuan Val upa leh Pu Laichera ten an sawi lawk ang chiah chuan anni pahnih chu an ke pen a sak ṭalh tawh a. Bai chunga kal an nih bakah a chang phei chuan Hranghlei te ho chuan an inpuak chhuak zak zak chang lah a tam ta mai a. Mahse chuti chung pawh chuan an val upa Khiangbawng leh Pu Laichera te chu an kawng chin chu a zawi chu a ni ta mai a. Heti lai hian khua lah chu a rawn thim tawhin Hranghlei a tih ngaihna hre chiah tawh lo chuan chulai an thlen chinah chuan buk sual mai a rawt ta ngawt mai a. Chutih lai chuan anni pahnih, Pu Laichera leh an val upa Khiangbawnga te lah chuan Hranghlei hnenah chuan, Ka nau, kan tap chin lah a pil ril hle si a, kan hetih lai hian sapui ha zia vah leh tluk hlum mai theihna hun lah paltlang kan la ngai dawnin a lang bawk si. Helaiah hian min that ta mai ulangin kan luvun te hi hlep kal a, kan chhungte hnen chu thlen ta mai la maw? Chu chuan in kal a ti zang zawk awm asin le, an ti an ti tawh mai a. Mahse Lusei Paluhlul Hranghlei chuan anni pahnih chu a kalsan dawn loh zia leh an thawk ṭek ṭek chhung chuan an khua a thlenpui ngei tur thu chu rawn sawi lehin harsatna chu ka tawn mi a ni e. Hei chen kan rawn sir thleng a, kan han hlawhtling ta cheng a, a eng aiah nge ni? Keimahni awlsamna ngawt kan han ngaihtuah lem ang le, a la ti cheu cheu mai a. Hetih lai hian Hranghlei hian anni pahnih hi an thi tawh mai dawn emaw ni tih ngaihtuahna a put hial tawh avangin anni pahnih thutlukna hi an inthlahrunna nen an tiawm takah a ngai ve deuh hial a. Mahse amah ngeiin a sawi tawh angin thiante lakah an hnuk em a chah hmaa mahni awlsamna lam uma thiante dah bo lam hi chu Hranghlei a ngaihdan a ni lo nasa hle mai a. Hei vang hian Val upa Khiangbawnga leh Pu Laichera te pawh thlamuan khata an thlamuan leh hnuah an buk tukah chuan lungmuangin an awm ve leh thei ta a. Mahse an faisa ah ang ang an han chhum hmin hnu lama a theih ang anga an bar hnua an meipui chhe en bial chin chhunga an han thlu mu tan chauh tihah chuan an thlang lam leh sir lamah chuan hnahthial leh thing zung thlar karah te chuan mitmu tle eng kalh mai hian an rawn bih thap mai a. Heng ho hi an taksa la a lan hauh loh avangin Raltawia phei chuan huai mi emaw tiin hlauhna a nei tan tlat mai a. Chutih lai chuan chung mitmu rawn lang tle vat vat mai. An meipui en chin leh chin loh atanga rawn melh rengtute awmna lam atang chuan thil ri pharh ri hi a rawn chhuak ri pap a. Chu mi rual chiah chuan an damlo pakhat zawk Pu Laichera chaldarah tak chuan khap chen dawn a sei rampui chang bawmtu hling chi khat hi a rawn bur ta vawh mai a. Hetih lai hian Hranghlei chu a pil bo daih tawh a, hetia a pil bo ta hi midangte hian heng anmahni rawn bih thla rengtu engsa nge an nih tih an hriat loh te hi Hranghlei hian a veh tih hi an hai hauh tawh lo. Mahse sawi tawh ang khan Raltawia mai bakah Rangchua pawh hian heng anmahni rawn hnaih tiau tiau tute hi rammi ni ngeia a hriat tlat tawh avangin Hranghlei pheliam ta pawh kha a liam lai a lo hriat mang tawh loh chu a chhapah An damlo pahnihte ve hna ngawt chu a thawh nghal avangin Hranghle khawsak dan hi ani tan hian hriat hman chi a ni lo reng a. Chutih lai chuan a chal tak maia ram hling sei zet rawn bur vawh avang chuan Pu Laichera lah chu a meng mel nghal awr awr a. Chuta tanga rei lovah a thut hmunah chuan nikhaw hre mang lovin a tlu nghal tawp mai a. Chutah meuh zawng an val upa Khiangbawnga pawh chu Raltawi leh Rangchuh te chuan an piah lungpui hnuai thim lamah chuan an hnuk lut thuai a, chu mi hnuah Pu Laichera let zawi reng pawh chu chu lamah chuan an pawt lut zui thei ta a ni. Hranghleia chuan khaw thim zet hnuaiah chuan an buk rawn bih thlatute ngei kha sa an ni emaw, mihring an ni emaw thah hman ngei a tum hle mai le. An buk an rawn bihna lai hual a, a piah deuh atanga kawrte leh hmun awih che zet zet a han zuan kan theuh theuh lai te chuan khua chu thim hle mahse Hranghleia mit tha zet chuan a kalna lai chu a hmuh theih riau ruau avangin a la buai hauh lo. Mahse mak deuh maiin khang a thil hmuh te kha an lo reh diak mai a, an thawm emaw, an ruang am awm emaw te chu hmuh a hriat tur a awm ta reng reng lo mai a. Mahse heti chung hian Lusei pasal tha ro thap hrang hle hian khang an mahni rawn bih thlatute kha enge an nih tih mawlh mai chu a fiah hma chuan kiansan a tum tawh tlat lo. Chutih lai chuan a chhak deuh hlek a an buk meipui chheh pawh chu rangchua te ral khel chuan an lo timit tawh tih hriat takin meide pawh chu a hmu ta hlek lo mai a. Mahse hei tak hi atan erawh chet ti awlsamtu atan a tha tih chu Hranghleia ngaihdan a ni. A kan tawh kawrte lamah chuan a han let thla leh a, chulai atang chuan an buk ep lam, an meipui eng chin leh chin lova mitmu fim zet a rawn lan kalhna hmun kha a han leh luh chho leh ta a. Mahse chuti a han luh chhoh leh lai pawh chuan Hranghleia mit de tha zet pawh chuan eng vak han hmuh a nei leh ta tlat lo. Chuta chinah meuh zawng a Lusei pasal tha nihna piah lamah Lal chi thlah a nihna thin buluk zet chu a rawn chhuak thut a. Chuta chinah chuan chak zet zet maia phet vuai vuai pah chuan an buk awmna lai zawng zawng chu an buk tukna atanga mau tluk hnih vel a hlaah a tlan hual tan ta a. Chutah khawchhak lam an buk atanga chhuah lawi lam mual ruam a han tlak luh lai chuan an buk rawn bih thlatu thil eng emaw an ni ngei tih hai rual loh te thawm ni ngei tur kha chhuah lawi ruam lamah chuan a hre ta ngei a. Chu ve leh keimah Lusei pa Hranghle hi min kal hlen tawp lovang tih leh an thawm awmna lama liam thlak chu a han rual ta mai a le. Reilova ruam thuk zet kawr pakhat kama Hranghle ding chhuak hlawt chuan chung ho zinga pakhat a awm pawh thleng tha mang lo tur khawpa pate a bek leh hmui zawng zawng hmul chhap mai leh hang mek mawk chu a nghawngah rek chungin a khai them ta nawlh nawlh mai a. Chutih lai chuan an thianpa chu Lusei pa anmahni rawn umtu pa hlauhawm zet mai khan a manin a chinghlum dawn ti tih der a ni tih chu midang pahnihte chuan an hrethiam thuai a. Chu veleh an thianpa chhan tum chuan an chem tum nen chuan an rawn let leh ta a. Mahse Lusei pa dinna lai an rawn thlen dawn lai tak chuan chu Lusei pa hlauhawm zet mai chuan an thianpa a khai lawp lai chu a bul maia lungpui vuak nan chuan a han hmang ta mai a. Chu mi hnuah anmahni ang tho chuan chu Lusei pa mit chu a de tha ve tho a ni tih hai rual lovin chu Lusei pa hlauhawm zet chuan rawn tlan chhuah thut pahin a rawn bawh phei ta mai a. Chutah zet zawng Hranghleia'n an hotupa a thahsak avanga San hnamte zinga la intihuai deuh pa pathumte zinga a la dam pahnihte innuai thawm chu a pui ta biaih biaih kher mai. An dung tawi hle mahse heng San hnam pa pahnihte hi an sa a muk khat ve tlat mai a, hei hian an thachakna pawh a hrilhin Hranghlei pawhin a duang takin a nuai mai thei bik tlat lo. Chu mite pahnih chuan an bitum pa Lusei pa tharum ngah zia leh a hlauhawm zia chu an hre chiang tawk hle a. An thianpa phei chu lungpui vuak nan a hmang hial mai kha he Lusei pa tharum chak zia an hriat chian phahna a nih avangin he mite pahnih hian inman tir hi an tum hauh lo. An chem tum chuan Lusei pa chu sahhlum ngei tumin an nawr nasa mai a, chutih lai chuan Hranghle lahin a hreite hmang chuan amah aia pate daih pahnihte chu a vei fur fur reng mai a. Mahse amah aia te daih ta na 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 zawng an inbeihna hmun hi ruam zawl rem deuh lai ni mahse Hranghle hreite hi a thlawp thlawn ngun ve hle a. Chutih lai chuan chung sam hnam pa pahnihte lah chuan ṭan hmun siam thiam zetin a sir tawn tawnah a indo khauh zawngin chan an insem thiam riau mai a. Mahse Lusei pasal ṭha ro that hrang hle meuh zawngin engkim hi a hun leh a hmun a zir te, a ral nawr laite awm dan a zir tea chet lak dan a thiam zui thuai zel avangin rei lova hniam zawka kun chungin lei hrulah a hreite chu a han vei kual ta tak tak a le. Pate reuh te ni si kha Sanpa pakhat zawk a han vei len nawlh lai chuan a aw rawl thum zet mai che rawih rawih ri chu Hranghleia chuan mak a ti zawk hial mai. Chutih lai chuan a thianpa a tlu tawh tih hria chuan pakhat zawk lah chu rang takin a pe tek sawn nalh a. Mahse a bih ruk pil hma chuan Hranghlei chuan a sam buk laih mai ban pha thuak thuak khawp chuan a um phak chu a ni leh ta mai a. Mahse thih thapui nena tlan tawh chu pa chu a tlan kawi kual nasat em avang chuan Hranghlei tan pawh a lian zawk a lo ni bawk nen. Ngawpui kara ramhrui zam inphiar hnawk niaih nuai chu a sut kuak a ngaih bik tak fo avang chuan Hranghlei chuan thim hnuaiah meuh chuan chu pa chu a thah hman lova a put bo a hlau tan tlat mai a. Chutah tlema a thapui chu a han thlah zal hnuah a hnuai lam awi atang chuan a han tlan khalh thuai a, chuta tanga a chhak lam pan tuma hmun thelh deuh lai a lim chho leh tur chiah chu mau tluk pawh tling lo khawp a hnai atang chuan leihruala a hreite chu a han thlawh chho ta reuh mai a le. Patling na tuar aw rawl ṭe khawk rawih rawih a han reh meuh chuan Hranghlei chuan a ke bul maia sam hnam pa pakhat tlusawp reng chu a zuk bih hnai ngur tawh mai a. Chutah chu pa chuan a hnung zanga Hranghlei hrei te in ek bur tlum ngur chunga la tal ve fat fat chung chuan Hranghlei chu a thim a thim chuan a lo en ve ṭawk ṭawk a. Mahse chutia a rawn en ve hram hram lai chuan a khuh bawrh bawrh a, a zal zui ta hnawk mai a. Chutah Hranghlei chuan chu pa hnung zang atang chuan a hreite chu a han phawi lawp a, Hetiang renga in la rawn lan leh fo dawn chuan in vai mang phah tawh ngei ang le, a tih sup hnuah an buk awmna lam ni awma a hriat chu a awmna atang chuan chak zetin a pan leh ta a ni. Hranghleian an buk a thlen leh lai chuan an buk chu a lo hlatsan hman tawh hle tih a lang reng mai a. A ni thah hnuhnung ber a nan chinna atang khan an buk hi a lo tlak lam hle tawh a, hei vang hian an buk mei lah rang chhuah ten an lo thai mit thap tawh bawk nen Hranghleian an buk a han zawn hmuh leh meuh hi chuan zan rei vang lai a lo pel daih tawh mai a. Chutah an buk tual vela mei thingthu la nung che che te chu a han fawmkhawm thuai thuai a, hetih lai hian an piah lungpui kar bela an lo tawlh pil vek tawh avang khan ral chhuah te ho lah kha an la reh thap mai a. Mahse mei te a han nun leh hnua a han auh kual nual takah chuan rang chhuah leh ral tawi te chuan phawk deuh hra chungin an rawn chhawm thuai a. Chuta an han inhmukhawm leh zet zawng, huaimite nia an hriat that mang thaktu an nau hrang hle chu Rangchhuah leh Raltawite pahnih chuan an zah ta kher mai. Mahse mihring dang zeput hrethiam mi Hranghleia chuan a hreitea a mithah te thikhar leh tisa them la bet liai luai tuai fai pawk pawk pah chuan Rangchhuah leh Raltawia te Valupa Khiangbawnga te ho chu a han enkual dan dan a. An Salman te hi an rawn ngaihven leh nia a lan chu a chhap a, an hotupa Noro lu tal kha chu rawn lak let leh hram an tum niin a lang e. Tuna chinah an nia ho zinga midangte kha an rawn lawr leh dek a nih vaih zawngin an zavai khan ka rawt mit tawh ngei ang mawle, a la rawn ti chhuak cheu cheu mai a. Chutih lai chuan Pu Laicherani khaw hre mang lo bawk kha a rawn harh ve leh tan a, chutah Hranghleia chu thei leh thei lova rawn en ṭawk ṭawk pah chuan an rawn let leh ngam mai chu an thihna ai a nih chu le. Mahse hei min rawn khawih leh kherna lamah khan mihring ka tling ta dawn lo hial em mawn dawn chu ni, a rawn ti ta sap mai a. Khati an rawn khawih leh a, ngawpui chang hling hmanga an rawn kah lai khan an val upa Khiangbawnga pawh hi rawn kah ngei an tum niin a lang tlat mai a. Mahse an val upa hi an awmna lam ep rem laiah a lo awm loh avangin a him niin a lang reng mai. Chutih laiin Rangchua leh Raltawia te erawh an rawn khawih hmasa miah lo mai kha thil mak tak a ni reng mai a. Mahse Hranghleia erawh chuan Rangchua leh Raltawia te an rawn khawih hmasak lohna chhan hi rindan pakhat a nei thung a. Anni a la harh tha te an rawn khawih hmasak hi chuan an ral khel thuai anga an hmanraw hman ngawpui hlinga an tur ta a thawh hma hian an um darh hman dawn tih hi an hrethiam phak vek niin a lang. Tih leh anni hliam tuar chau sa te an rawn khawih hmasa a nih chuan anni hi chu an tur hnathawh hian tal buai hman mang lovin a khawih zal nghal dawn avangin midang la harh tha te hian an chet thawhna hi an hriat hman lo an ring tih hi a hrethiam pha reng mai a. Mahse an beisei loh deuhin an rawn chetna hi Lusei pasal tha te hian an lo hre hman tlat mai a. Chutih lai chuan an zinga pakhat Hranghlei phei chuan an rawn chet zui zel hma khan an mit de tha zet kha a lo hmu hman tlat mai kha an thih phah ta hial zawk a ni. Pu Laichera chuan Hranghlei chu a han en leh ran a, khatiang ngawpui hling kha sam hnam te khan an che lek hle a, a hmawrah khan hnam tur an tat thin niin ka hre ta. Chuti ni lo se sa lian tak tak thlenga lak nan khatiang ngawpui hling kha an hmang ngai tawp lo vang le, a han ti sap a. Hranghleia chuan chutia hling mai an hman theih dan chu a hrethiam lovin, Ngawi teh ka pu, ngawpui hling mai mai te zawng thalngula a vuah theih lova fei anga khawh theih lah a niin a lang si lo. Hei vang hian sate nau pawh khawihna tur khawp chuan hling mai mai zawng an duh ang taka kal turin an kap ngil thei hlek lo vang e, a han ti sup a. Mahse Pu Laichera chuan a dam khawchhuah a rin loh thu a rawn sawi leh hnu chuan ngawpui hling kha maute tawng chen vela seiah an thun a, an duh ang taka ngilin an han chhuak mai thin a ni. Mahse hmun hla deuh ami chu an kap ngai lo, a han ti leh hram a. Chutah chiah chuan Hranghleih leh Rangchuah te ho chuan Pu Laichera thu rawn sawi leh chu an lo man thiam tih hai rual lovin an lo inmelh kual nasa hle a. Hetih rual hian San hnam te hian hrimhrei hman tlak tak ni tlat si, mahse a hmun a zira chher an thiam hle tih hi an hre thei ta tlat mai a. Hei hian tunah Pu Laichera ngei pawh thihna thlen ngei turin a hliam belh mek a ni tih lah a lang reng a, amahna sawi ang takin he ngawpui hling hmawrah hian hnam tur hi an tat ngei nia a lan tlat tawh avangin Pu Laichera hi chu an chhanhim zo dawn ta lo tih chu a lang ta tlat a ni. Hranghleia chuan a rilru a sawr bing nasa hle tih hriat zetin Pu Laichera chau raih tawh chu a han en run a, Pu Lai hi kan tan a la dam a ngai a ni. Kan tlakna chin atanga khaw hnai ber pan ta ilangin chutah chuan bawlpu kan biak thuai a ngai e, a han ti a. Hranghleia sawi ang tak chuan Pu Laia mai ni lo, an val upa Khiangbawnga lah a chau chak viau mai bawk nen. Hranghleia rawtna anga an tih chuan a ni tan tak pawh hian bawlpu ngei hi rawn thuai a ngaih avangin khawvar rual chuan khaw hnai ber zawngin an inpawliam ta a ni. Chawhnu her a han nih hnu pawh chuan chawl lovin an kal zel a, hetih lai hian an khua Mauzawl kha an val upa Khiang Bawnga te an zuk pawhna lai ngawpui atanga a hlat tawh riau avang hian tuna an vahna chin atang phei hi chuan an hlat tawh viau mai a. Mahse Pu Laia hi Hranghlei te ho hian an tan a tangkai em avang hian an khawngaih hle a, hei vang hian Pu Laia hi an khua ngeiah dam takin haw ve ngei se tihna rilru an neih lenna avang chuan tunah pawh hian an buai a ni ber. An val upa Khiang Bawnga a kal hleih theih loh apiang chuan a pian tawr tha ber Hranghleia chuan keiman ka pu ange tih leh puak kai a rual thuai thin a. Chutih lai chuan Pu Laia pawh Rangchuah leh Raltawia te chuan an inpuak chhawk zak zak reng mai a. Chutih lai chuan Pu Laia lah chuan thawk hram hram pahin Hranghleia chu a han melh trawk trawk thin. Tlangval, ka tana intih hi a tawk zo ta lua emaw? Hei baka Lusei hnamte tlawm ngaihna lan chhuah tirna hi khawiah va awm bik ngai hauh suh khai. Kan thlen chinah hian min han nghat ta langin ka lu vun hi kan khaw lamah i thlen chuan a tawk mai a ka ti, a ti tham leh chhal thin a. Mahse Lusei pasal tha thinlung luhlul leh rothap Hranghlei erawhin chutia Pu Laian a tih apiang chuan ngawi rih teh khai kan thleng tep e a tih sup hnuah a pawlui zel mai zel a. Chutiang reng renga an inpuak kual hrep hnu chuan khaw thin fe tawhah khaw pakhat lian fahran lo tak hi an lut ta a ni. Chu khua Sialsih khawlal dar hlira chuan anni ho chu a lo ti tha hle a, hemi zan hian tualah tlangval nula Rima haw lam te an biak fuh hlauh avangin he khua Sialsih khua te hian ral khel takin an lo hmachhawn lo hlauh mai a. Laldar hlira chuan an inah chuan anni Lianpui nena rawn tlu lut te chu a lo chhawn that hle hnu chuan an bawlpu Pu Tlangruaia chu a fapa rawlthar pahnihte chu tirin a koh tir ta a. Bawlpu rawn thleng chuan Pu Lai leh Val Upa Khiangbawnga te chu a han bih chiang thuai a, hetah chiah hian he bawlpu hi a meng phar ta deuh riau mai le. He a ze danglam tlat hi Hranghleia mitfing zet hian a lo hmu khiau mai a, chuta chinah chuan a ngaih a tha ta hlek lo mai a. Chutih lai chuan Sialsih Bawlpu lah chuan a hmel thup zet chung chuan Val Upa Khiangbawnga leh Pu Lai te chu a la bawih sawm zel a. Mahse Hranghleia chuan chhuan lam eng eng emaw siamin kan Bawlpu chu i beidawng a nih tak a leh khua hi kan chhuahsan leh mai a niang chu tiin a han be ru ta sup mai a. Hetih lai hian Bawlpu Tlangruaia hian Hranghleia hi pasal tha ro thap zet mai a ni tih hi a hre lo bawk nen. Rawlthar tham dawk zuah a ni tih bak a hriat hauh loh avang hian rum deuh alin a lo melh de kar mai a. Khawkhat bawlpu ve meuh kutah in rawn tluk luh ve si lai hian min rin lohna thu i han la kai ta mai chu a va ti awm chiah lo ve maw Nava? a lo ti sap mai a. Chu veleh Hranghlei chuan hmel pangngai tak la pu tlat chung chuan chu bawlpu chu a han thlek leh thuai a, I ngaihdan chu ka lo ngaihtuah loh lam thil a ni e. Nangin enkawl ngaihna i hriat loh taka leh tih thu mai ka han la kai a ni e, a han ti leh sup a. Chutih lai chuan Sialsih lal Darhlira lah chuan Rangchhuah leh Raltawi te chu eng eng emaw a lo zawt kual nasa mai a. Heta chinah te hi chuan Hranghlei hian anni ho titi na lamah pawh chuan a beng a chhit ruk riau avangin he khua hi chhuahsan thuai a duh ta telh telh mai a. Mahse heti a rilru a hmanhmawh viau tawh chung pawh hian Laldarhlira leh Bawlpu Tlangruai te hian anni ho hi chelh an tum hle tih a lang riau tawh a, hei tak hi Hranghlei hian bum liam an ngai ngei dawn tih hi a hrechiang viau mai a ni. Rei lovah zan a rawn rei a, chutih lai chuan Bawlpu Tlangruaia chuan a aw sin rat mai then kharh kharh pah chuan a mizia a lo zir ruk hmang a, a fing bera a hriat tlat tawh. Hranghlei bawk chu a rawn melh de leh kar a, Zan in chuan ka in lamah damlo te hi zawn thei ilangin nangni pathum hi chu Zawlbuk lamah kan val upa tuala hovin in lawi mai a niang chu. Ka fapa pawh in lamah a la awm rih a, Ani chu kan val upa ko mai tur chuan kan tir mai a niang chu, a rawn ti leh ta a. Hetia bawlpuiin a rawn tih chinah phei hi chuan Hranghlei meuh pawhin chu khua Sialsih chhuahsan dan turah chuan engtin nge ruahmanna a siam tak ang tih ngawt chu ngaihtuah dan a van ve tan tlat mai. Inthup zet sia ruahmanna a siam loh zawngin tunah hian he khawmite hian an lo chang reng tawh nge tih hi Hranghlei tan pawh hriat phak a ni tawh tlat lo. An bawltu mizia mai bakah an lalpa Darhlira mizi danglam tlat tawh te chu a hmu chiang hle a, hetih lai hian Rangchua leh Raltawia te erawh ngaihthat hmel zetin an la kik hai mai a. An hetih tlat avang hian hetia bawlpu Tlangruaia'n an hma ngai ni awm taka a ina damlo lak luh a han rawt lai te hian an lo aw ti tih nghal mai reng a. Mahse Hranghlei berin, E khai, a hran a hraia i in lama insawn leh kual zawng kan ti hau tak ta mah zawk dah ang che, tia a hnial tak tlat avang chuan Rangchhuah leh Raltawia te chuan Hranghlei chu phawk deuh takin an melh phah hial mai a. Mahse chuti an mit phawk hra mai chu Hranghlei chuan ngaihsak loh hmel zet chuan Sialsih bawlpu bawk chu a lo melh leh khiau va, In lal leh inchungah hian kan lawm a kal kim e. Zan in hi chuan lal inah hian kan damlo te hi han enkawl phawt mai langin ke hliam erawh hi chu ramhmul damdawi ka inchul a, ka thai nial avangin ka zia viau ve. A tih leh hnuah Bawlpu leh an lalpa Darhlira te inmit thawt zuk lai chu Hranghleia chuan a lo man fuh leh ta chat mai a. Hetia Hranghleia'n a hnial deuh tlat takah hi chuan anni pahnih pawh hian hnial vak ngaihna an hre tawh bik tlat lo. Lal Darhlira chuan Hranghleia chu a rawn melh leh kur a, I tih ang chuan ni teh seng. Zan in chu ti hian keinin kan han menpui ang a, mahni hnampuite mang ang ta na nana chu kan lo tuam hlawm tur lah ni. Theihtawp chhuahin kan bawlpu hian han buaipui selangin naktuk thim ṭinah meuh zawng anni pahnih hi an harh viau tawh turah ka ngai e, a han ti ve leh a. Chu veleh Hranghle chuan a rilru chak zet hmang chuan ngaihtuah lawk ang maiin Laldarhlira chu a rawn chhang leh a, E khai ni lah love Lalpa, mawi hawih pawh dawn thei tawh lovin kan rawn ti buai cheu a ni ber a, kan hetih tawh karah hi chuan keini an thiante hi chuan kan damlo te hi kan riah bosan ngawt chu a mawi teuh tawh love. Khualchan kan chang ta dah bawk nen, hetia damlo biak tlak mang tawh lo kan riah bosan mai zawngin kan lal leh an chhungte dem pawh kan hlawh lel awm e, tia a chhan leh takah chuan Laldarhlira leh an bawlpu te ner hmel chu a lo hmu chiang leh viau tawh a ni. Hranghlei berin kalsan a duh tak tlat loh avang chuan Laldarhlira leh an bawlpu Tlangruai te pawh chuan hnial vak ngaihna an hre tawh lo. An thil tum ruk chu Hranghlei chuan hre hauh lo mah se an inthup hle chung pawh hian Hranghlei hian ngaihṭhat lohna a neih tlat tawh avangin chuti maiin an duh ang takin an ti thei dawn ta rih lo tih chu an hre chiang ta. Mahse hun a la tam a, He an hun la nei hi hman tangkai dan turah an rilru erawh hman viau a ngai dawn tih hi Laldar Hlira leh an bawlpute hian an hrechiang viau tawh mai a. An nikhua Saisih hian Lusei lal dangte nen inpawh teh chiam an duh lohna avangin helai ram fal neuh nawlah hian khua an din a. Khaw-in hi 150 bawr vel an niin an hun hma lamah Laldar Hlira fapa upa ber hian chhak khaw hla fe maia hnam chi khat lal fanu chu nupuia a han neih hnuah a nupui nen chuan an khaw lamah hian an rawn let leh ta a. Mahse he a famo hi Laldar Hlira hian a tawng reng reng a hrethiam phak hlek lo mai a. Hetih lai hian a fapa Zachhuma erawh chuan a nupui hi tlem tlemin a be nial thei a, heti chung hian Zachhuma hian a hmangaihin a thlah thei reng reng lo mai a. Chutianga an khawsak nawl nawl hnu chuan a nupui Taisani chipui mi pahnihte hian Sialsih khua chu an rawn lut hlawl mai a. Chuta tang chuan a famo Taisani chuan a pasal Zachhuma hmang chuan a chipuite chu fatlum duat takin a lo duat ta riau mai a. Chuta tanga rei lova an hnam san chi peng pakhat Lusei rama rawn lut ru te vulh len hna chu Laldar Hlira te pafa chuan an thawk ru chu a ni ta mai a. Chutia Lusei lal dangte hriat mang lova an inpawh ruk hle tawh hnu chuan san hnam rawn vak thla te zinga a famo chipui te chuan Laldar Hlira chu ro tha tak tak an pek hnuah Lusei ram pilril deuhah inkhuar ve turin Laldar Hlira chuan thu a rehpui ta hial a. Chu an ruahmanna kal zelah chuan San hnam chi peng pakhat te zinga an pasal tha rual peng hrang Noro leh a kawi te khan Laldar Hlira te pafa hi an biak leh hnuah Mauzawl khawram valh chinah khan perh an zuk zet ta chiah a. Mahse Lusei pasal tha ro that zet Mauzawl Laltupa Hranghleia'n a lo beih letna lamah Noro leh a kawi te zinga pasal tha huaisen zual te chu an thi ta vek a, Chu an chanchin chu an zinga put bo thenkhat te khan Laldar Hlira hnen an thlen hnuah khawchhak lamah an liam san leh ta a. Chuta chinah chiah chuan Laldar Hlira te pafa chu an lungawi ta lo hle a, Sanhnam peng pakhat zinga a famo chi leh kuang te kher kher lakah Lusei pasal tha Hranghlei chu a lo che na hle mai bawk nen. Heti Hranghlei te hovin an khua an han kai chiah tihah hian anni ho hian Sanhnam peng an lo vulh ruk te chin dan chi khat Valupa Khiangbawng leh Pu Laichera te hliam awm danah a bikin an hnungzang an kher kuak sakna lai avang hian Hranghlei te ho hi an lo ring hlel nghal chat a, hei vang hian tunah hian hren beh an tum ta chiah a ni. Mahse Hranghlei rilru chak zet chuan he an mize danglam tak hi a lo man chat a, hetia a ngaihthat loh hle tawh lai hian anni hi an khawchhungah ngei an lut tlat tawh si. Hranghlei hian ngaihtuahna ril tak a nei nghal tawh a, he khua Saisih lal leh an famo te hian Lusei hnam anmahni hnamte zingah ngei pawi an khawih thui hle tawh tih leh hei hian indona rapthlak tak a hring thei dawnin a hre nghal tlat tawh a. Mahse tunah ral ho lakah an inbarh palh tluk a nih tawh lai hian engtin nge Hranghlei hian a thiante hi a chhuahpui tak ang tih mawlh hi a ngaihtuah hmasa ber tawh a. Hetih lai hian anni lah hian an lo hual nghal chat mai bawk nen, Laldar Hlira leh a khuate lakah hian engtin nge an tlan chhuah dawn tih hi ngaihtuah ngat ngat a ngai ta. He thil intan dan hi a ril hle mai a, Hranghlei atan phei chuan a inkaihhnawih hnawk dan hi hriatthiam phak chi a ni lo. Lusei hote thlah bul lam daih tawh atangin Sanhnam te hi an lo awm thin tawh a, a tir takah chuan Lusei hote nen pawh Lusei hovin ṭiau an kan hma, an hnam bil hun bul lamah khan Sanhnam te nen pawh hian an lo inchen chilh nual tawh tlat mai a. Hun kal zelah Lusei hote leh Sanhnam te hi an inmihran tulh tulh a, an ṭawng leh khawsak lah a inhlat tial tial mai bawk a. Mahse Lusei hovin ṭiau an kan hnu lam daih ah tunah hian Sam hnam Lalte inkara buaina chuan hetiang hian Lusei hote ram chin buaina a rawn thlen ve dawnin a lang ta tlat mai. Hei hi Lusei pasal tha te zinga Mauzawl Laltupa Hranghleia chuan a thawhkhatna a lo dang let ta phawt a. Mahse hetih lai hian Saisih Lal Darhlira leh a fapa Zachhuma te avang hian eng hun nge an tawh zel dawn tih hi hriat theih a ni tawh lo. Chutih laiin Hranghlei hian Saisih Lal Darhlira leh an bawlpu Tlangruai te hian engvangin nge anni ho hi an lo melh rang tak tlat ang le tih hi a hre pha hauh bawk si lo. Ngaihthat lohna a neihna kawng khat mai avang hian tunah hian he khua hi chhuahsan a tum ta tho a ni. Khawvar lam lek lek tawhah chuan Hranghlei leh Rangchhuah leh Raltawi te chuan an val upa leh pu lai te chu an la menpui ran mai a. Chutih lai chuan Bawlpu Tlangruaia pawh a phe rang vat vat kher mai. Laldar hlira erawhin kei zawng upat lam ka lo ban kai ta dah nen, hei ka fapa Zachhuma ho hian meng ta ulangin kei zawngin khumpui ka kai ta nge a tih hnuah Zachhuma ngei chu a meng ve ta a. Hetih lai hian a fapa Zachhuma nupui pawh a rawn vei leh turh turh thin a, mahse hetia a rawn vei changa Zachhuma'n a lo biak apiang hian anni nupa inbiakna tawngkam kawi khat pawh hi Rangchhuah leh Raltawia te ho hian an man lo chiang viau mai. Hranghlei erawhin a thluak tha zet mai hmang hian hetia Laldar hlira famo rawn lang ta hian thil kal dan a lo man fiah tir ta chiah a, hetah hian anni nupa inbiakna tawngkam thenkhatah hian ngawpui hnuaia a bih thlak laia san hnamte tawng hmang ang thu thenkhat nen khan Laldar hlira famo tawngkau chhe hi a inzulin a hre ta riau mai a. Heta chinah ngat phei hi chuan Hranghlei rilru tang ut tawh mai hian khawvar hma ngeia thim hnuaia put liam hi a duh hle tawh a, khaw enah meuh chuan hliam an tlanpui dawn bawk nen an duh ang taka put liam an harsat tawh dan tur lah a ngaihtuah pha reng a. Tunah meuh zawng Saisih tlangval te chu Laldar Hlira hian anni ho lo chang ru tur hian a tir mai thei e tia a ngaihtuah lawk tawhna te kha a dik dawn ta riauin a hre tawh tlat a ni. Kawl en tan tirh hun an han kai dawn chiah tihah chuan Hranghlei ngei chuan a ruahman lawk ang ngeiin Tatnei chu a han thut hliah run a. Chutia vawt a tih thu chhuan lama Tatnei a han hliah takah chuan inchhung pawh chu a thim zual ta hle reng a. Chutah tlem a nghah leh det hnuah a thalfang pakhat chu a han phawi zal zal a, chumi hnuah a kut chu a hnung thlapa thlak zauh pah chuan a lo bih lawk zauh tawh. Tatchehna bul lawka chhuat awngkar hnuai lama vawkpui zang tial a rawn lan leh dut dut thinna lai takah chuan thalfang chu a han vit thla hrawih mai a. Chu veleh in hnuai lama Laldar hlira vawkpui no hruai lai chu a rawn ngek thut a, chutia a ral khel lim ta vak mai chuan a no thlum te chu a chil darh nghal rum rum bakah a bul maia se huanga sial rual te chu a thawng ral khel zui ta vak mai bawk a. Chu veleh sial rual ral khel laklawh tawh te lah chuan an huang chu an nek ri nghal rup rup a, vawkpui leh a no rual te pawh chu tualah an ngek chhuak chuah chuah mai a. Chutia an vawkpui leh a no rual tam fe mai te ralkhel chu Lalfapa Zachhuma leh an bawlpute chuan zuk luh chilh tumin an tlan chhuak nghal thuai a. Chu hun thawlah chiah chuan Hranghlei pawhin tap mei chu a thai mit nghal duk a, dai lamah tlan rul e tih zawih sup leh pu laia mu zawih reng lai chu zuk pawm thawh lawp chu a rual nghal a, a pu ta luah mai a. Chutih lai chuan Rangchua leh Raltawi te chuan Hranghlei chuan thil tha lo tak a hria tih chu an lo man tlai khaw hnu ve leh tawh nge ni? Eng khaw sawi ta lo chuan an val upa chu an zawn ve leh nawlh a, rei lovah Saisih lal kawmthlang tlak lampang thim tlat maiah chuan an inpawliam thla ta a. Chutih lai chuan Hranghleia'n a lo rin lawk ang ngei khan Saisih pasal tha khauh zual leh tlangval thenkhat anmahni lo chang ru reng tawhtute chuan an lalpa vawkpui leh a no rual thili te chu Hranghleia bumna nalh zet a ni tih hre hlek lo chuan an lo buaipui ta chiah mai a.